technical Khawvel kan lo lom le veka cheu tun tuma chuan kumsang ni so ma ti chua American romance fantasy Charlie St. Cloud ti chu kan clear ho le don ani movie in channa chuan Charlie ale aunau pa se ma te churun langin an school long in kar siak na chuan an tilve a chumi tum chuan pakhat na an ning nge in elna azo hnuah an mani LMM tu corner a chuan Charlie ne na chuan an van nei na chuan a chan him to lo tur thu soin an hne to ngei tur thu atiam boka sema po in an kalson ma in corner ati luinan a medal chu a so ve kher bok dan pa ngai angin tlai ni tlatur lama chuan lai puyan kam rile try maya Charlie ate unau po in ni tlatur chu longchol muna changa thlirin an du thu sam long manga Khawvel fan chu an ngai to le veng to ani graduation ceremony a chuan Charlie chu an school rowing team a captain ani angin scholarship a hnuah azir lai puite chuan kudlo bengin an lo lompui hle a hnuah a thian salia chuan karkhat hnuah ama le green chu naval base lampana an inkar chhuah tur thu a shila chuta chuan Charlie po chu lo ve turina cha bokani tlaini tlatur lama laipui ka ani le hnu chuan Charlie chuan sema hnen a chuan ni din laipui ka ani hnuah darkar khatvel baseball chu a practice pui thin tur thu atiama anau chuan a baseball team ngainat ber azom ve theina na ti ani ma se sema chuti tura tuksak ve thunga chu hun von dik ni in voikhat ma atlai turani lawa sema po chuan lo remti in an practice chan tangal chumi zan chuan anu chu na tho tura nei dona wangin sema chu Charlie kuta ada top maya an ei tur thlenga lo in siam mai tura cha in akal san zui ma se Charlie chu a thian the party bo saya chuan kalve tumin in atang chuan a chuak ruta daya chuta sema chuan lo hmurengin a thian te ina baseball match en tura thla ve turin lo ngen konga chuan Charlie an a scholarship don chungchang chu sema shila an khwa chu a chwa san ri angai tur thu te soin sema chu a thla thlam ngai lo tur thu atiam bok chutia lim taka an in chei boi ve lai tak chuan an hnunga film khorlo zeta truck ron tlan chuan aron sufu pal ta hla umaya motor dang chuan chiang zeta ron su zui ve ngalin accident rap thlak tak a thlen pha ta a ambulance aron thlen lai chuan Charlie ngai tuan aron langin sema chuan hliam na takalo tuara a u chu kalsan lo turin alo ngen molani thei top chua an be hnuah Charlie chu aron har chuak le ta hlo maya ma se a thu hriat masak ber chuan a thong hle anau chu alo dam chuak velova Charlie chuan oi har sa ati in atwar na tak zetani sema vuina hun an man lai chuan lai pui ri chu hria in man mo takin ramlama chuan atlan da chiam maya to swal an to lai te chu amit thla a aron lang zut mai bok chuta thing thimewa na sataka acha lai chuan a ma a tak sema chu aron in lan hlol maya a u chu a thutiam thei ngil lo tura shilin Charlie po chuan ala hrian reng thu soya ti chuan lai pui ka ani hnuah baseball a practice pui zia tur thu atiam non le bokani kumnga zet aliam le hnu chuan Charlie anun chu na satakin adang lam to a anau phumani na thlan muala chuan thokin vatok rual chu a hnot dar thina a tho pui Alistair chuan chung varak te chuan an hobik shim nia angai thu in alo fiam ve bok an ti zel hnuah Alistair chuan anu pui nena an anniversary party a chuan Charlie chu tel ve turin a soma ngai zong zon na hun rem chang tak ani tur thu le a hun man dan ngai reng le boring lutuk chu kalsan ve turin a shil bokani chuti lai tak chuan nula pakhat te si chuan thin rim takin ron pana Alistair chu apa thlana hnim to te kat ve thin tura ron ti zekin Charlie a mu rwal chuan a oki chu atin hiam ngal daya a ma ai hoi hom zo ka a sui thatle hnuah in thlarung takin a kal son ta ni chumi hnu chuan Charlie po chuan a hna chu tho chun zomin revak lo hnuah kum engemaw zat a mu to lo a thian salian en chuan an in mulhol maya Charlie chuan anu chu Portland a in son to thule
an thian green a ruang po chulai hmuna zal ani thu te chu alo shil chutia an ti lai chuan ral khata tengin alisera chuan makti deuh hian Charlian midang mu theilo a bemol mol chu alo thlir renga aril ruwa kim vaklo ani chu ring rum rumin salia po chuan in thlana thu soin Charlia chu akal san ve ta ni salia chu indo na hmuna chuan anun na alo chan dai to a Charlia chu salia thlan bola chuan ding rengin ami biak po chu salia tak tak nilovin a thlarau zogani chumi hnu chuan dora thillei turin a lut koya dora thok mei chate chuan chhelowan ti in an lo chai zui zat mai boka ma se Charlia chuan enga awak ngai lovin poisa pe in a baseball glove le ball le chu ala a chuak ngal tanal nal mai ani ti chuan laipui in kap chuak ri chu an shele ta a chu vele Charlia chuan ni tin ati thin angin ram hnuah a bawk chuan a kal le a anau semanen chuan baseball chu an practice le ani Charlia chuan salia nena an in mu thu te chu sema shil ve veka salia nena an in mu na chuan an thian pa green a anga izwal tir hle thu te chu soi bokin Charlia chuan chutia anau nena tu ma hriat lova hun an mangdun thin te chu nuamati hle thu a soi bok chuti lai tak chuan vatok rual chu thlan mual lampanin an thlok le sap sapa Charlia chuan a tho na control thei mang chuan ti hlo the a in be se ya ma se vatok rual te chuan an lo be len ve wangin tuya chuan an zuang lu ta ringot mai ani ti chuan Charlia chu tuya changalu chuakin anawe ro chu mu tur om to lova a chan chu an baseball practice hun darkar khat chu apil to wangani atu ka chuan ti pal thil thu in papakhat nen hian an in suwa chu pa chu kara an accident truma anun na chan chuak tu te zinga mi alo nereng maya a ming chu Floriani in Charlia chu coffee in dun puya ti puya chuan a som zui chutia restaurant an chol hnu chuan Floria chuan cancer nat na anei thule kumtam tak alo tuar to thu chu Charlia ashila Charlia nena chuan chan neya dam kho chuak ani arin thu soin a hun pum chu thlan mola mangral top lo turin a chani restaurant atanga Charlia a chwa hnu chuan longdang lam tak pakhat chuan amita la hle maya chulai hmuna chuan reporter de chuan transoceanic race lo om tur chungchanga te si chuan lo ko meka mitam takin te si chu achak nge yan ringbok chuti lai tak chuan laipui chu an ron kap rile der to maya manmo takin ram hnuah chuan tlan ngalin anaw se manena chuan te si chanchin chu phor takin a hrit le ngal vekani te si longdang lam taka hmu atangin idea thata kanei ta a hwel mei anga design siam chu thadon ria wachia in a design chu aziak tan tangal hnuah elisera som angin an anniversary lomna chuan avakal velia party na chuan elisera nupuin Charlia chu a thianu Rachelinen in mel hria tirin a soipui ve dewa ma se a hlotling te chiam lo chuta kumtam taka mu to lo corner anen chuan an in mule hlol mai boka chulai hmuna chuan te sipo alo vereng maya apashon le a coach ni bok tin nen chuan thudunin tingka chuan khochini na zir lawa wangin te si chu practice ri lo mai turin thorona pe a ma se te si chuan lo hnialin in elna chana ni ma a practice nge yangai thuwa soi ve tla thunga har sanna ato aring lem lovani Charlia chu corner chuan zu in puya alo som ve chena ma se Charlia chuan te si a ve ti a hriat karawangin alo nar thunga chuta corner chuan anaw nen an accident chungchang mang chuan deuso takena fiama Charlia chu in sum man to lovin corner chu a khoi ngal thuaya chulai hmuna tang chuan a chuak zui ngal dei bok pona te si longa bel chian mek lai chuan te si lo langin Charlia chuan a che dan moi lo taka wang chuan ngai dam te adila ma se te si po in corner chu alo ngei ruk ve thawa wangin a dem lem lo ti chuan te si chuan Charlia nin high school an kaldun thin thu soin Charlia chu alo hria dai to thu a shil boka chuta Charlia po chuan phur min a design siam thar chu a mu tir ve a be se na sang taka nei thu shilin akalma in te si chu du sakna ahlana a ho santani
atu ka chuan tinga le te si ti chuan khochin chu an zir chiang le a ting ka chuan thli chu anat ma thu shil ma se te si chuan let le mai lawa a theina en chin chu adu tatlat maya thlinat na lam chu apan zelani chuti lain Charlie chuan sema chu transoceanic race sung chang chu asoi pui ve a nena achan the ngei chu in ring ve tlat ma se sema chu thil dang zong aya ada poimo berani awangin telna huna nei velawa nima sela in chirna pakhat ma nei chuang lovin rasulai ti chuan dia kara an infiama hun nuam tak an mang thin ani atu ka chuan dan pa ngain Charlie chuan thlan mola vatok rolde chu a darle a chuta apa thlana lo mu reng te si chu va mu in te si chuan a ma zan maya thlipui na takin anwai thu le a hriat lo hlana apa thlana alo mut le dai thu te chu asoya ti chuan te si chu an ina hruai ho in a hliama te chuan dam doi noi saka chuta thil hria chen chak em te si chuan anaw nen an accident hnuah long khala chol san dai chan chu zotin Charlie chuan ni danga ala shil tur thu soin chuan lama siama ti chuan te si po chuan transoceanic race wanga tharung zeta ombo tur thu soinon le in a ho san tani chu vele Charlie chuan laipui ka ani hun tur chu chut ngalin manmo takin te si chu awo zuya an ina chu ei tura asom hnuah ram hnuaya chuan vakal le in te sinen zanre ei dunan tum thu te chu anawa vashil vele a sema po chuan alo phur pui hle zanre an ei zo hnuah te si chuan Charlie chu a design zia chu inti siak na an zo hnuah thilpek anga peturin adila Charlie po in alo rem ti ve mai bawk Charlie an te se kis tuma avakun nei chuan te si chuan thil dang alo soi vata Charlie zo na chu changin thlipui na takin anwai lai chuan alua so thule engma a hriat zui lo thu a shilani atopa chuan te si chu akis ta thawa te si chuan lo nam son vatin inti siak na ma chon mai tur ani awangin aril ru lak pen chu adu ri lo thu a soya tharuk zet an in mu thei don lawa wangin a ai thui kalpui chu azwam lo thu a shilani ma se anu re vaklova Charlie kong khar churon kik rikar karin te si chuan ram hnuaya zui turin ati a Charlie po chuan azui vezel mai bawk ti chuan hun nuam tak mangdunin Charlie chuan chan chwa ani theina na an sok na nu ma a omami chu a mu tira te si chuan moya ti reu hle ram hnuaya chuan in serialin an mu hilta a kwa alo war chuan abula chuan te si chu alo tolova vatok chuan alo enkur mayani ina a hole chuan a kongkhara te si chuan le khalo nu chein zong huturin atia Charlie po chuan wazong hungalin anaw boral hnuah avoi khatna atan long chu a khal vele ta te si nen tuipui an fan kwal hnuah nitlatur chu tawara thangin an thlira chuta chuan te sin Charlie tan lathu moi tak mai chu a cham sak nge ti chuan te si chuan Charlie chu inti siak na chuan telpui ve a backup crew tel ve turin a soma ma se Charlie chuan alo hnial thung chutia anti ti lai chuan laipui in kam ri chu a shileta a te si chu let vat tur a shilin manmo takin ram hnuai chu apan le tanal nala sema kalbo tur chu vanang man chia chein sema chu a u chunga chuan alo lung oi lo hle maya Charlie an amanga ina chu atham ral mek nia a hria thu soyani nima sela Charlie chuan chutiang chu a thlen ngai lo tur thu soin anaw chu a hnem mol mola chuti lai tak chuan ama alo zui ru reng tu te si churon langin anaw thlarau nen an in bethin ti chu aron hri chuak ta ni Charlie chu in soifia avatin anaw nena chuan thuwa tiam to thule anaw chu a thla thlam theilo thu soiboka te sin arwala ram hnuai chu chua san tura angen po chuan Charlie chuan ho san turin a shila an inkar chu thengil turin ati mak bok atu ka chuan te si chuan dar thalanga in mu thei mi alo ti a hre chuaka chuti lai chuan Charlie po in coffee in lain police report atangin te si chu ni thum liam ta a long thlipui na takin anwai thule ama chu an la mu zo lo thu a sheve chi abok ti chuan manmo takin along lam chu awapan ngala ma se alo tlai lu tuk to ti chuan te si pa thana bok chuan avakal le a
te si hne na chuan long chu mu tur ala om reng reng lo thu soin thlarau le mihring te khovel in kara atan mek thu shilfi a te si chuan Charlie chu ama zong mungei tur ati in apuin angena ti chuan Charlie chu lung cheta ka chapin te si po atham ral zui ve ngal Charlie ril ru chu aboi hle maya ti tur ber shelova om lai chuan lai pui chu ron rile in ram hnuah chuan awatlan le ngala thil om zia chu sema hne na ashil vele ta vekani chumi hnu chuan a thil ti nokte a sengfel lain Floria nupui chu alo lang hlol maya apasal thi thu soin a thi maloka Charlie petura ati a thi chu ape a Floria chuan Charlie chu midang chan him tura ruat ani a ring tlatani chu thi chungun taka a en hnu chuan te si kut ziak chu a in phum tel ti a heta a ti chuan te si chu aladam be se na nein atlai ma ngeya a chan chu angai ani ti chu a hrethiam ta ni te si passion ting ka hne na alister anen chuan te si zon nan along man chuan vadil top maya ma se ting ka chuan alo rem ti lo na sa hle thu thon tura ting ka akal son lai tak chu mangtang ka in ting ka long chu ruk top mayan tuma ma se ting ka chuan lo mumanin longa chuan awazuang lut ve mana athina rim hle dima sela alister chuan lo bengdain Charlie chuan arwa man na te chu ashil fia veka atopa topa tingka po chuan a ring ve thei sha mani ti chuan an pathum chuan te si omna nia an rin lam chuan panta a darkar som paruk zet an zon hnu chuan tingka chuan Charlie chu chol ri tur a shilin Charlie po chu long hnung lama chuan hadam turin a pheya chuti lai tak chuan lai pui chuan ron kap rile ta a ma se chumi tlai chuan a u chu aron in London lawani ti semana hriat chuan alungai hle Charlie po in aril ru in sema chungai damadil mol mola engthil po thleng se una wani reng tur thu soin sema po chuan mihring khovel chu kalsan aril ruk veta a ti chuan nui chungin a unau pa chu amang tha a kumnga hnuah a zalen ve don ta ni Charlie te chuan te si chu beidong lovin an zong zela ti chuan reife an zon hnuah te si longthem chu wa mu chuakin tui chu avo hle thu alice ran soipo chu ngai thalovin Charlie chu azuang lut mi amaya reife an zon kwal hnu chuan puk chuanga chuak lolin vanei thlak takin chuta chuan te si chu alo om hlawa ala thilo ti a mu chuan ko alum ngalin dam takin an chuak thei ta ni hun engemaw chen liam le hnu chuan ama long ngei chu khalin te si te in lam chu awapana te sin ma ason to hle ti a hria chuan longkhal chu chhun zom le turin atia ma se te si chuan ala she hle chuta thi chonga om laya mumang nuam tak ani thu chu soin Charlie anen chuan hun nuam tak an mandun thu le ataka an le thu te chu asoi boka chu vele Charlie chuan mumang mai mai ani lo thu soin te sin athu soya ring vak lo ti a hria chuan atana hlamoi tagalo chamsak to chu asoi chuaka te si po chu a hnuka ul lek leka mumang satlia mai ani lo ti a hriat hnu chuan a hlim hle hun liam zelin Charlie chuan thlarau chu a mu thei to lova nun pa ngai taka nung chho ve to in adu thu sam ange in longkhal chu an chun zom zela au nau pa se manen chuan an du thu sam chu puilin theilo ma se te sinen chuan lung mangin khovel chu an fang dun ta thin ani